Lawrkhawm Episode 28 Thlalak Chanchin Ngaihnawm Pakuana Niagara Falls luan loh ni Niagara Falls hi sangkhat zariat 48 ah te pawh khan a bul hnai mite tan chuan thil ropui leh tangkai tak a lo ni tawh a. He tui chakna hmang hian khawl hrang hrang pawh an lo siam tawh a ni. March ni 29 1948 ah chuan Helai hmuna lo neitu pakhat a tei chhuak chu thil kim lo tak mai awmin a hre tlat mai a, chu chu tuikhawhthla ri ropui tak ri hum hum kha a reh duak mai a ni. Tichuan mak ti tak maiin a va thli thlai a, mak tak mai chuan tui eng tham mah a hmu ta reng reng lo a ni. A tuk March ni 30 ah chuan mipuite chuan an la tawn ngai reng reng loh ri reh thuap mai karah chuan an tho ta sap sap mai a, Niagara Falls chu a lo ro vek mai a ni. An tui hmanrua te chu a thawk ta hauh lo mai a, hnathawhna hmanraw dang nei hek lo, an buaiin an phili ta chiam mai a. Khawvel a tawp dawn ta emaw ti hial te pawh an awm a ni. Tichuan tui khawhthla chu a rawn awm leh theih nan mipui te chu an tawngtai ta mup mup mai a. A hnuah chuan thlipui na tak avang a ni tih an hre chhuak ta a, he thlipui hian Niagara Falls tui luanna tawn tir lam Lake Erie ah chuan vur lian pui pui a lo chhem phei a. Chu chuan a tui luanna tur tak chu a lo dang chat vek mai a lo ni a. Chuvang chuan Niagara Falls tui khawhthla ropui lutuk pawh chu a lo ro ta rup mai a ni. He thlalak hi chumi tum March ni 31, 1948 a lak a ni a. Niagara Falls ro laiin mi engemaw zat chu he tui khawhthla ah hian an va ding a. Hetiang hian vawi khat mah mihring an la ding thei ngai lo ni a hriat a ni. Pariatna, McDonald unaute. Kum 1937 khan Patrick McDonald chuan hamburger eina tur a siam a, a hmingah chuan The Airdrome tiin a phuah a ni. Hetah hian hamburger chu pawisa sawm chauhin a hralh thin a. Kum thum hnuah chuan a fate pahnih, Maurice leh Richard McDonald te chuan a pa sumdawnna chu San Bernardino, California an sawn a. Tichuan an restaurant hming thlakin McDonald's Bar BQ an ti a, chutah chuan an menu chu barbecue hrang hrang chi 25 vel a ni. Kum 1948 kum tawp lamah chuan an unau chuan an hralh theih ber chu hamburger a ni tih hriain an menu an thlak danglam a. Tichuan hamburger, cheeseburger, french fries, shake, soft drinks leh apple pie chi an siam ta a. Tichuan an restaurant tih dan pawh chu thlak danglamin mahnia inken chawp ngai, self service, te an siam a. Tin, awlsam zawka an chet theih nan an choka lamah chuan in line theihna turin an siam bawk a ni. Hetih hun lai hian an restaurant chu McDonald's tiin an thlak ta bawk a. He thlalak hi an restaurant thar hawn nia an thlalak hmasa ber a ni a, December ni 12, 1948 a lak a ni. Pasarihna. Kum 1930 a thlawhna. He thlalak en mai chuan room te reuh te a chair inrem emaw tih mai a awl viau mai thei. Mahse he thlalak hi 1930 lai vela thlawhna chhung a ni tlat mai. Flying boats, lawng thlawk thei an tih mai thin a ni a. He thlawhna hi mi hausa tak tak te Hawaii-a phurtu a ni a. Tuiah chauh he thlawhna hi a tum thei nghe nghe. Hetiang thlawhna hmasa ber hi Balanka CH300 pacemaker a ni a, chutah chuan mi paruk a phur thei a. Tichuan a hnuah mi pariat phur theiin an siam lian leh a ni. A thlawhna erawh a nuam lutuk in a lang lo. Khua a that lova thli te a tam deuh phei chuan a then nasa thei hle a ni awm e. Parukna, Building sawn. He thlalak en mai chuan building lian tak pakhat rual rem lo tak awn deuh bei bui pawh a ang a. Mahse he building tawn sang sarih zaruk zet a rit chu an hnuk kal mek a ni. Romania-a communist hun lai khan Soviet ho style-a building sak a hluar hle a. Tichuan Alba khua-a hetiang building turu tak mai sak an tum mek lai chuan he building hi a hnawk an ti ta riau a, an sakna tur a dal ta tlat mai a ni. Tichuan han tih chhiat veka sak that leh chu a hau tak lutuk dawn a hriain an hotute chuan he building awmsa lian ve tak mai chu a laiah then phawk a, an pahnih hian hmun danga sawn an ti thlu ta a. Tichuan he building sawn tur hian lei hnuai lam chu laiin rel kawng angin an siam ta ruah mai a ni. A hnuaiah ke an vuah sak a, he building hi an nawr sawn ta rup rup mai a ni. A nawr a hau tak bawk a, darkar li leh minute 40 vel an nawr a, feet 180 vel lai an nawr sawn a ni. A timak lehzualtu chu hetia building an nawr sawn lai hian a chhunga chengte chu thlamuang takin building ah hian an cheng miah miah tho a ni awm e. An sawi dan phei chuan nu pakhat chuan a varanda ah chuan no ah tui a dah a, tui hi far khat pawh a far lo an ti. Kan khawpui chep takah hian a hman tangkai ve theih mai ngem le? Pangana, Thlalak man to. He thlalak hi ram thlalak satliah ve mai niin a lang a, mahse khawvela thlalak man to ber zu ni tlat a. He thlalak hming hi Rhine True an ti a, Rhine lui luang lai chu khawdur tak chhum chhah tup laia thlalak a ni. He thlalak hi Andreas Gursky, German visual artist lak a ni a, Kum 1900 sawmkua pakua a a lak a ni. He thlalak ah hian a tirah chuan ui kai lai leh he lui inkar ah hian a awm a, chu chu a nawt reh vek a ni. Kum 2011 khan auction ah zawrh niin dollar 4.3 million teh meuhin an lei a, India pawisa chuan nuaih sang thum paruk 10,000 sanga 150 a ni hem mai. Khawvela thlalak man to ber nihna a hauh ta a ni. Palina, Franklin D. Roosevelt naupan lai thlalak. Kum 1900 atanga kum 1900 tir lam thleng khan United States ah chuan mipa naupang hi kum riat an tlin hma chuan heti hian kawr fual te hi an hak tir ve mai thin ni awm tak a ni. He thlalak pawh hi hmeichhe naupang thlalak ni awm tak a ni a, amaherawh chu American President 32 na ni hial thei khawpa pa ropui Franklin D. Roosevelt naupan lai thlalak a ni daih mai. Kum 1984 a lak a ni a, hetah hian kum hnih leh thla ruka upa a ni. Pathumna, Khawvela film upa ber, Roundhay Garden Scene tia a film hming an phuah short film chu kum 1988 khan French pa Louis Le Prince chuan a record a. He thlalak pawh hi film a mi a ni. He film ah hian Le Prince-a fapa Adolphe leh a chhungte Sarah leh Joseph Whiteley te leh an thiannu Annie Hartley te an chang a. He film hi Whiteley-a te in Oakwood Grange, England-ah kum 1988 October ni 14 a record a ni. Pahnihna, Poland rama heart transplant hmasa ber. He thlalak hi kum 1987 khan National Geographic te chuan Picture of the Year-ah an thlang a. He thlalak hi Poland rama heart transplant an neih hmasak ber thlalak a ni. He thlalak kengtu hi Tadeusz Zytkiewicz a ni a, thlalaka an zaia hi a ni. Tichuan Tadeusz chu Poland-a heart transplant nei hmasa ber a ni a, doctor lo thu hi a zaitupa Zbigniew Religa a ni. He zaina hau tak tak mai hi darkar 23 zet a awh a, A chauh thlak bawk aniang. Doctor lo puitu nurse te ho phei chu thlalak ah hian an muthlu lai a sirah hian a lang a ni. Thlalatu pa hi photographer James Stansfield a ni a, he thlalak Picture of the Year hi a dawng ta a ni. Tichuan kum 25 hnuah chuan an zai a, Tadeusz chuan he thlalak hi a keng va va a, an zai hlawhtling bawk a, kum 30 ngawt mai an zai hnu hian a dam chhunzawm a, a zaitupa doctor ai hian a dam rei hial zawk a ni. Pakhatna, Parva ropui. He thlalaka Parva hian lehkha thawn pawimawh lutuk mai a thawn a, chu lehkha thawn chuan indopui pakhatna lai khan mi zahnih dawn lai chhan himin an awm phah a ni. Major Charles White Whittlesey leh a naute 94 lai mai chu tlang te reuh te khuarah hian an tang ran mai a, chu chu October ni thum 1918 a ni. An indo mup mup mai si a, he an tanna hmun atang hian tlan chhuah ngaihna a awm der lo mai a. A ni khat ni ah pawh chuan mi 94 chiah an dam tawh a. Tanpuina dil tura han pi chhuah rukna pawh a awm lova, an lan zeuh chuan German ho chuan an lo kap nghal zung zung zel mai si a ni. Tichuan an Major chuan Parva te chu lehkha thawn pe tur chuan a tir ta a, Parva pathum a chhuah a, pahnih chu an lo kap thla nghal a. Tichuan he thlalak a mi Parva pathumna chu A ke ah chuan lehkhathawn chu ziakin a thlawk chhuak thei ta hlauh mai a ni. He lehkhathawnah hian 276.4 kawngah kan awm mek a nia, bomb in rawn kah hi keimahni ah a rawn tla thin a, ti tawp nghal vat rawh u, tiin a ziak a ni. He parva pathumna hi German ho chuan kah thlak tumin an bei nasa mai a, tichuan an kap thla pek a, mahse vanneih thlak takin engtin tin emaw a thlawk chhuak leh ta hlauh mai a ni. KM 40 lai mai chu minute 25 chhungin a thlawk thleng ta der a, tichuan lehkha chu a va thlenpui thei ta a. Sipai 94 lai chhanchhuahin an awm phah a ni. He parva hian lehkha a thlawhpui lai hian a mit pakhat an kap del a, a awmah an kap tlang bawk a, tin a ke pakhat an kap chhe bawk a ni. Army medical lam chuan theihtawp chhuahin a ke te chu chhansak an tum ve a, mahse an hlawhchham a, ke lem thingin an siamsak nghe nghe a ni. He parva hi sipaite chuan Cher Ami an ti a, a awmzia chu Dear Friend, Thian duh tak tihna a ni. He parva hian Croix de Guerre medal a dawng a, hetih hun lai hian lehkha pawimawh tak tak 12 lai a thawn hman a ni, an ti. Lawrkhawm i lo thlir avangin lawmthu kan sawi a, i lo like in i lo subscribe ve ngei dawn nia.